Maicham hman kan thiam lo kan bawh che tak. Kha vang khan ka rawn tih ta mai ni. Chawhma lam kha ka hun a ni a, sawi chu a ko a chhang a ko a chhuak zuk lo a. A chhan chu mi pawi ka sawi lo nan Lalpa'n a tih vang ka tawng thei lo a ni. Amaherawh chu mipuiah ka rawn vawm cheu a, in fel vek. Tumah in tling lo. Maicham hi in la hre lo a ni. Thutlung lui atang Leviticus ah zir tha leh ro. Halral thil lar an lang khan puithiam bak kha temple chhungah an lut ngai lo. Puithiam ho pawn in halral thil an tih dawnin bawng pathisenin an inti thianghlim phawt a, mipui ai an aw zo tawk a ni. Ka ka ti nge Crusade Hall ang mai mai a heti lai hi kan hman. Lalpa thinlung a na a ni. In tawngtai no ang ka chhing miah lo nia. A rem tlat lo a ni ka tan chuan. Tumah tih bik ka nei lo che u mahse. Thuthlung hi kan hriat a tha. Vawiin nia thuthlung kum tam kan tlan a, thuthlung awmzia hre lovin kan kal avangin zainah khan kan bawhchhe ta a ni. A pawi khawp mai. Vui tuk tukin zingah khan ka sawi tawh a, he maicham hi thil ti thei Eliza maicham tluk a ni a. He puithiam a hi thinlung a nat chuan Pathian thinlung a na a ni. A hlauhawm tawh. Kawngei la chanchin tha nen in he kawng hi a inang riah lo a ni aw. Lui ral lehlamah khawngaih a awm a, ral lehlamah keini chuan ral kan do mek a ni. Chuvang chuan tun hnuah hi chuan mi hun siamah kan kal ni pawhin tawngtai leh ti tak zetin ding tur ka ni em, sawi tur ka ni em tih ang mi huan a be hlawi va phet va phet a ngai lo. A chingtu ten siseh tul a nih chuan min thar tel ve rawh se. Thutlung hi chu khir deuh mai nia, khawngaihna ram atangin hriat thiam chi a ni lo. Thutlung mi ka hriat te, senior awm tak tak te pawh hi kan la a khawp mai. Ka senior lo na mahse Lalpa min pawhna hi a rum tawh lutuk. Khawvel ina a khen ve tawh ka ni a, tunah hian kan nupa hi khawvel khen ve ve vek an ni. Khawvel ramah chuan chuvang chuan kan rumna zawng zawng a Lalpa'n min chawi sang a ni vawiin hian. Pa thinlung a va na ve. Vawiin nia chhang Krista taksa min chhintir a, thenin Jakob-a kel te i ti mai mai. Jakob-a kel a nih lo kha, Arona kel ni kha. Hre ta che u, Krista taksa a ni tih ka rawn chhiar ngawih ngawih a, Arona Jakob-a kel la ti ṭah ho kha eng nge ni le? Jakob-a kel chu a danglam a ni, malsawm a dawnna a ni, a dawt sawina a ni. Vawiin ni ah erawh kha chuan kan tlanna kel a ni kha. Chu thudung chu maw thudung mite kan hriat thiam a ngai tawh. Heng in rawn sawi tur hi Jakob-a kel i ti, nimin a ka dawn lai atangin kan sawi ho a ni zan, nimin zingah te nimin ah pawh kan lo hre za vek tawh a ni, in rawn sawi tur hi. In rawn dinpui tur hi kan hmuh zawk sa vek a ni. A tuk a thleng tur hi zanah kan khel ziah, a thleng dik ziah. Chu chu Lalpa thil tih mak a ni chu. Thutlung thil tar kan la sawi kim lo in tia a tir atang khan a tan ni kha ka sawi kim vek hei hi fai. Chuan chumi ah chuan a then nawina leh Lalpa in a tul a tih laiin ka rawn lawr zel a, ka rawn lawr zel a. Vawiinah khan kha tlanna thisen kha, kha tlanna taksa kha a full a then tur a ni amaherawh chu keimahni a chhintu te kan zir loh avangin thu kha sai sa ta a ni. He thuthlung pa hian a thinlung te, a inchhung khur te thuthlung a kan rem fel loh avangin sermon kha a tum tlang thei lo va, a rawn kal kual vek a ni. In hmel ka en khan tu nge i nih, eng angin nge i chhungkua i rem tih kha a hriat vek a nia aw. Lalpa'n finna mi a pek chuan mak deuh a ni. A thil duh lo ber zinga mi pahnih min pe leh a pawi lutuk. Lam tual a dir lam ho hi min han hriat tir leh tawh mai chu a pawi ka ti lutuk. Ka zai ve thei lo in zai ka ka en a, ka malpui hi te te ka bel thei tawk a ni. Lemchang hi sim ang u. Ti tak zet a faktu Lal Davida ang khan Pathian hma i lam ang u, mipui hma lam tual a i lam tawh lo ang u. A rik ve leh lam nghal rik ngawt tur pawh a ni lo. Kha hla thu khan kan thinlung a chawm leh lam chauh ila a tawk. A revival hi kan lawm lutuk a, a thu taka kan lut peih leh si lo a, thu taka lo thlengin kan room a kan tlan chhe leh lai a taka hi ni Lalpa thinlung natna kan upat ang huin kan dai tam ang huin kan nep ru riau. Thla leh rinau piang ho min tlan leh khal dawn zo dawn alawm le i tang teh ang u khai. Mi phe ni ang tal khan simna thinlung nei ve ang u. Kei chu ka fak ngang tak a, simna thinlung nei hi tha. Khawngaihna Kraws ah thisen ah chuan Paradis a thlen a, hmangaihna thuthlung thisen ah chuan khawngaih min thlen. Ram, hnam, leh lal a nei ni, khawngaihna a nei ve lo. Chu chu kan danglamna ni. Chuvang chuan chu ram hnam ho chuan enge an neih? Lal an nei. Chung ho chuan khawngaihna nei, lei an la rochun dawn a ni. Taksa tlanna awm a ni. Heta khawngaihna ah chuan a bonus, la Isua lo kal bonus a ni. I hrethiam ang u. Bible ah hian kawppui nei a awm an ti thin tiraw u? Kan sawi theuh tiraw? Kawppui nei lo a awm lo an ti. Lal Isua lo kal pawhin kawppui a nei. A main mission a rawn tih tum ber chu hnam bo zawn chhuah a ni. Hnam bo zawn chhuah lo lo chu tir ka ni lo a ti ka. Amaherawhchu enga tinge chanchin tha Kraws a chhandamna rinna vanga khawngaihna chhandamin ni tih a lo pian ta. Kha khan hnam bo a zawng em zawng lo ve. Pathian in khawvel a hmangaih em em a ti chuan a fapa mal leh sun a pek chhungah khan Jentail hnam bo ni lo an awm ve vang a ni. Chu hnam bo ni ve lo ti tan chuan Pathian hmangaihna chuan a huam zau a, a khuh phak avangin an tan bonus a pe a ni. Chu chuan eng nge tih? Isua i ram i thlen hunah min hre reng ang che. Ka hnenah Paradis a chawl ve tawh ang a ti. Chuvang chuan vawiin ni ah hian kan thuthlung hi a kawng hi kan hriat a tha. Kawngeiin a chanchin tha nen hian i chil pawr fo lo fo lo vang. Rui chhiat a haw lo. Zu kan in lai pawn a sen chi leh rak zu kan chawh pawh chu kan han in a, tui chu tui viau mahse kan rui chu kan rui chhe viau thin. Chutiang chiah chuan khawngaihna chanchin tha leh thuthlung kan chawh pawh chuan rui chhiat a awl a, kan tawngvai nawk nawk mai ni kal ngaihna kan hre lo. Zanina hian din tawh lo tur emaw ka ti a, amaherawhchu mai chama kan dinin khawngaihna chanchin tha nena eng nge ni kan her kawp vak avang hian thuthlung mi un tak nia ka ngaih pawn khawngaihna chanchin tha nena he thuthlung kawng inang lo Jakob-a leh Esau-a ang mek al hrang chi a hi kan han eng lova. Kan rawn sawi fin avang hian Lalpa'n ka aw min pe leh a ni. Heng i ti tawh lo vel in ram tlan te, he in hnathawh rah te, maicham ra thlir turin Lalpa'n min ti a, ka lawm tawh teh reng nen. Zaninah hian a rah thlir ila tawng lo ila chapui ka ti lo. Ka nupui ka bul a rawn kal a, ka tawng thei si lo, ka awm si lo tiang ka ti a, wow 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 ka ti a. To thei lo ang ka awm nuam ka ti a ni. A rah seng lai ka chuan amaherawh chu a rawn kal zel a rawn kal zel a, kan rem sual zel a kan rem sual zel a, Elia fapa te angin dan kan bawh chhe ta a ni. Elia maichama kan tlan tir tep alawm leh zan in hi. Chuvang chu ni Lalpa'n min din tirna lai hi. Chuan. Thil pakhat kan sawi teh ang a, Lalpan he in kan hria hi thla khat chhung tih pum lo tur a ti a. Naktukah chuan tiang hian kan ti tawh lo a nih pawn tu tan pawh a rawn kal a, thutlung sawi ho va, he hnamte tana kawng hawnna te, thisen a hung ta zalenna ram tih te, heti lai hi ka van hrethiam lo ve, nizang ka mutpui thei lo a ni e tiin awm a nih chuan kan lo dawngsawng thei chauh a, ti zawng hian ka dawng a, va ropui teh em testimony kan ngaithla thei bawk a. Englai pawn he thupui tan hian thla khat chu ka la inhawng a ni. A vai hian sawi fiah dawn a ti fiah dawn ila maw? Tun kum hi a daih tawh, tun kum hian kan la sawi seng lo. A che nawi nge zawng zawng tam a ni chu. Chuan kawng inhawng a chhungah enge awmin min ti a. Keini kan kawng hawn hi chu maw Zonun te ho tan a ni. Jerusalem thar hawng tur te mipui te luh nan a chhungah hian Jerusalem thar thianghlimna khawpui a nih avangin thianghlimna temple a awm avangin chu chu kawngkhar kan hawn loh chuan a hawn thei lo, a luh thei si lo alawm. A tir te chuan Zonuna te nen an tui ho kan tum alawm, kan chhuak an tawngtai dial dial lo, mahse Lalpan keimahni zawk hi a hmasa in hnam te tan kawng kan hawng kawngkhar kan hawn loh chuan Jerusalem an tan luhna awm lo, Jerusalem tan hawng ringawt ila kawngkhar a inhawn si lo chu tunge lut chuang ang? Chuvangin Davida bawk te chim te, Jerusalem Temple te tun din lehna zawng zawng tunah hian Lalpa in a hawng a, he kawng hi a hawng tawh a ni. Hnamte luhna tur he kawng hawn tih pawh hian awmzia ngah lutuk avang hian vawinia hian kan sawi seng lo a ni. Sawi sen a har khawp mai. Manipur a kan Mizo unaute, Myanmar a kan unaute, Bangladesh a kan unaute, Tripura mite ho nen hian an rawn lut dawn in ti mi? Tunge sawi an rawn lut dawn lo? Tah hian temple kan din ringawt dawn, kan rum ve phawt dawn. Khi zawng zawng khi kan ram a ni, mahni ram atangin mahni ram bawk a lut thei lo. Tawngvai tawh lo vang u. Kan mit kan kan unau ten han kal an zai reng maw e te YMA president in kal khan in rama kan rama an han ti kha kan ngaithla theuh a. Refugee anga rawn lut tur emaw ti. Refugee te kan ti kei chu ka rilru hi an na lutuk. Harsatna vangin an chhung leh khat te hnenah an rawn zin ve mai ni. Refugee nih dawn chuan Myanmar atangin rawn luh ngai, Bangladesh atangin rawn luh ngai, India ram atangin India ram bawk a refugee thei lo. Humhimna zawnna ram a ni a, chuvang chuan anni chu an unaute inah an rawn zin phawthawng a ni tih kha hei zaninah hian kan hriat a tha. Chuvang chuan zaninah hian maichama kan rem sual avangin puithiam ka nih nang Pathian hmaah ngaihdam ka dil ang a, chumi zawhah Pu Pi Chaw a ding ang. Thuneihna kan lek lawk ang e. Le. Mahchangah hi chuan Pathian hian khawvel thil hi a haw khawp mai. Lo hausa ta hle mai. Dik ta. Hei pawi lo. Ka ban dawt number a nih kha ka ti le. Pathian hmaah ngaihdan i dil ang. Lalpa ni dangah chuan aw ropui ber Hallelujah tih ka pe thin che a. Zaninah hi chuan Lalpa engmah bulah hi ka ti ngam tawh lo a ni. Kan buaithianna Lalpa. Engin min hrilh a, ka unaute ah Lalpa rin lawk lo avangin an buaithianna zawng zawng kha Lalpa keimah mawhphurhna ni a. Anni pawh chhiatna chu Lalpa nangin theihnghilh la. Ke taipui thiam atana Lalpa reilo teh min dah hian ka number rem tur leh puithiam number ka nihna tur angin Lalpa ka tih tur ka lo tih loh avangin min ngaidam la. Ka unaute hnenah hian sawi tur ka ni a, tukin zing pawh nangin min hrilh reng a Lalpa eng kha nge ka lo ngaihtuah a? Ropuina lengte ka lo thlir ta mani aw ka ti ni Lalpa. Mimma bulah hian sawi tur a vang ta e. Tukin zingah te ni zanah te ka chuan Lalpa hmaichhanah kan inbia a. Ka la kei va hla te em em ka pa. Ka mi te pawh chin mai Lalpa ngaidam na. I thinurna chu Lalpa ka chungah hian tla rawh se. Keimah thiam lo a ni e. Lalpa hei le chin Lalpa hmaichah min enkawl tir a. A kal tuang zel, a kal tuang zel, a dik zel a, ngaiah a lo nei ta a ni ang e. Ka fimkhur seng tawh lo va, keimah thiam lo a ni. Ka u leh naute, ka chipui te Lalpa an ni lo va, kei leh ka chhungte hian Lalpa kan lo tisual zawk tak a ni a. Lalpa he tihzualna kawngah hian i thunurna a tla dawn a nih pawn Lalpa kan chung a tla sila. Amaherawhchu Lalpa zaninah hian zangai thei Pathian i ni a, hmangaihna khat Pathian i ni avangin i hmabulah zaninah hian zangaihna Lalthut pha a ke chu vuanin Lalpa i hmabulah ka rawn kun leh tih te. Ka pa ropui Vate i hmangaih a i hnena Lalpa lo chhir an kir chuan i ngaidam thin a ni lawm e. In chhir a ngaidam tih te chu Lalpa i ngaidam thin a. Simna tel lo in Lalpa he ramah hian ngaidam na awm si lo avangin Lalpa zanah hian I hmabula hian Lalpa sinin kan rawn inlam let leh a ni e. Kan thlarau tawn te Lalpa, nangmah hmangaih a hlimna thlarau min pek te, riakna thlarau min pek te kha Lalpa tunah hian a tharin mi rawn pe nawn leh la. A hmang bawkin Lalpa hmaithlanah inbe leh ila ka van ti em. I tel lo hian he ringnun hian Lalpa eng e tih tak ang le. He khawvelah chuan hmelma leh doral an tam si a, Lalpa. I bula ka ding chu pawh Lalpa lungin min vawm a, ka hma lama hmel hmawi min hmuh tir a ka hnungah min vit thin a ni kha. Lalpa, i tel lo chuan i bula ka awm lo chuan ka bula i awm lo chuan e, ka hma lama tang pawn min vit dawn asin. Aw, a van rem dawn tak em. He nun pheu mi Lalpa, kei chuan intawrh leh pawh ka duh tawh lo va. Relo tute min diriam lamah a nat tawh nak a laiah Lalpa hmai thlen ang hmel hian te pawn min la ri diriam teh dawn a ni tih hi Lalpa a lang reng ta a ni. Chuvangin aw ka pa ropui, zangaina chu he inchhungah hian he ima chama hian rawn lang tir leh la, bawhchhetu chu Lalpa keimah hi ka ni, keimah ngei hi. Lalpa nangman ka chungah i thinurna thleng tur awm a ni chuan ka hnenah ka chungah thlen tir la. Ka unau te erawh chu Lalpa ka chhandamtu Krista i fapa hmangaih chu iangin, Kan aiawh iangin Lalpa zaninah hian an aiawh turin hma bulah ka rawn pe e. Khawngaih takin Lalpa ka tihna hi min pawm sak la. A tu lang leh Lalpa ni ang taka Lalpa kan hnenah i duhthusam, i ruat ruat dan zawng zawng a thlen ti theihna turin Lalpa khawngaihna emaw, zangaihna emaw, hmangaihna emaw i lantir dawn a ni pawn Lalpa Tunah hian ka thinlungah thu rawn sawi tur pawn ka duh che a ni. Lalpa, kan tihsual loh nan leh tu tum bak hi chu Lalpa kei leh ka unaute hian i hmai chah mi kan ti bawlhhlawh tawh lo vang a, kan sual tawh lo Lalpa zawi te te in kal kan lo zir ve tawh ang e tiin Lalpa zaninah hian. A tharin i mabula ka rawn thlen leh a ni e. Lalpa min hmangaih thei lo. Min hmangaih Lalpa ka pa. Min hmangaih tih chu ka hria lo. I hmangaih tih chu Lalpa i zir thin a. Ka tihsual kawngah te. Lalpa kan hriat chhuah nan te kan man hi tam tawh si a Lalpa thil chhe te a i remruat a dah kan rah pel pawh hian Lalpa i thinlung a la thin tih ka ti rawh Lalpa zanin ah hian ka pa ka Pathian ngil nei khawngaihna khat i ni kha ka lam lo hawi leh la kan za kan lamah hian rawn hawi la. In hmangaihna Lalpa Thlarau tih nuamin i rawn siam leh ang che. Aw ropui ber Hallelujah ti ve thei leh turin Lalpa kan va duh em. I ropui zia kawm thei turin Lalpa nangin zangaihna i la tir dawn avangin lawmthu kan hrilh a che. In hmangaihna hi va ropui em. Mihring hmangaihna Lalpa khawvela hmangaihna kan tih hian Lalpa Kan hre phak lo, thui phak rual a ni lo. Inchhir lo kal te hnena Lalpa hlawhchham in kir tir lo che, zaninah min hriat tir avangin lawmtu kan hrilh che. Hmangaihtu ka Pa ka Pathian, i hming avang hian Lalpa rum leh thei tur ten min siam la, i hming avang hian chan leh thei tur pawn min siam la, I hming leh i ropuina vang hi Lalpa na thei tur pawn min siam leh la. Nangmah i ropuina tur nih chuan Lalpa he taksa hi Lalpa i duh dan dan in i ti thei a. Nang chuan i thuthlung i en a, a phurtu i en ngai lo kha. A phurtu na mahse thuthlung a din chhuahna tur chuan Lalpa chu lam chu i en thin. Chu chu Lalpa keini hian chumi hre tur chuan Lalpa min hruai thleng tawh a, vawinia erawh chuan Lalpa i thutlung phurh a nuam ve dawn chauh Lalpa a bul tan that leh a ngai dawn ta a ni te pawn a lang a. Amaherawhchu chu Lalpa i za ngaihna leh i hmangaihna dawnna tur a nih chuan a bul atang pawn tan thain Lalpa hmai hmaah In be leh a, i aw hria a, mumang ramah te pawh Lalpa leng dun leh thei tura nangin za ngaina i lantir vangin i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Aw ka Pa ropui, i khawngaihna ngil neihna kan hnena i lantir vang te, kan bawhchhiatna te Lalpa hun taka min hmuh chhuah tir a, tlai lo Lalpa i hnenah lawmthu sawi tura min han buatsaih theih te, lama za ngaina dil chunga Lalpa Nangmah khawngaihna leh ngaihdamna hre thei tura min han buatsaih avang hian zaninah hian kan va lawm tak em? Tunah hian kan hnungah hian Pa chhunga Lalpa i thu dinpui dawn tak a ni hi. Nangin i duh lawm, i ko bawk si a. A thinlungah hian Lalpa eng nge ngaihtuah ka hre lo a, amaherawhchu Lalpa nang chuan i hria tiraw? Tukin zing pawh khan Lalpa ka thinlung ngaihtuahna chu nangin min thlak sak a. Mipui te mah ka sawi tur pawn Lalpa ka din hnu pawn min thlak sak alawm. Khatiang chiah khan amah pawh hi Lalpa i duh duh a i tih tur leh Nangmah ropui lova pa chhunga taksa awka hmanga i inpuanna tur hi Lalpa ka va ngaithla chak tawh em. Lalpa tunah hian kan koh dawn a, nangin a dinlohna zawng zawng haiderin Krista famkimna zawk hmuh sak la, a chhandamtu thisen thianghlim a silfai nihna zawk i hmuh sak avanga nangmah thu a rawn sawina turah hian Lalpa, mipui tena chaw tak kan hmuhna tur te, kei leh ka chhungtena kan bawl chhiat atang ngaihdam kan nihna tur te pawh Lalpa, khawi lai emaw taka kan chhan theihna tur a awkah hian Lalpa fiahna ka van duh em? Kei chuan Lalpa min ngaidam a ni tih ka hria a, mahse Gideon-a chuan Lalpa i thupek chu a hria a. Aw dang a tam thin avangin Lalpa i aw nih leh nih loh fiah nan berang hnu chu dahin tlak se tla lo se tih ni kha. Vawinia hi kan hrilhlel vang che le Lalpa i thu a ni lo ang tih kan hlauh vang ni lovin nangmah aw ngei a ni e tih kan hriat theihna tur chuan Chu chu ka rawn sawi mai zawk a ni. I fapa hi Lalpa i hriat chian kha, i mi hriat ka ni kha. Chuvang chuan zaninah hian ti tur a min tih ka ti a, ka tih leh dawn avang pawn lawmtu ka hrilh che. Lalpa nangin ngawi la thlir rawh min ti ka ngawi a ka thlir a. Amaherawhchu Lalpa keimah fimkhur lo avangin Lalpa thil maichama chu kal sual a lo awm ta a. Chu kal sualna ram atang chuan Lalpa i mambulah ngaihdam dil a lo ngai ta a nih hi. Amaherawhchu za ngaihna ka khat. Hmangaihna luang liam chuan Lalpa zaninah hian kan thupa chawi na te chu Lalpa rimtuiah min lo chan sak a, min lo ngaidam tak avangin lawmthu kan hrilh a che. Ropuina leh chawimawina chang la, aw ropui ber Hallelujah kan fak a che. Immanuel ti thei turin kan nun kan za hian a tharin min rawn ti kang leh tur leh nangmah ngei fak leh thei tura Lalpa mi rawn siam thar turin I ropui nan chauh chu chu tho leh kan Lalpa Isua Krista hming kan rawn dil e. Amen. Le Pu Pi chuan.